Local Council le Village Council in Thanpualin khovel ram thrang-thranga Inthlanna dangdaite deuh lowom tote in the khom teang vote pakhat Inthlanna ya kan vote khat chau te chuan omzia nei tak lowe mai ti hi chu adik chialo Rajasthan Chief Minister atanan hual Congress pachal CP Joshi phei chuan a hrechiang viawang kumsang ni le pariata khan an state Inthlanna Joshi hi Kalen Singh Chau han nen anin khinga Joshi hian vote sing ruksang ni zahni le som panga amua aelpui Chau han chu vote khatin a phalowane vote khatleka chaklo hi vote nuai chuanga chaklo ain athanat thak zo ke antithrina Joshi po hian vote chiar sual palo mange tin a chiar non tir le a mase diklowe ro chu omlem lo apoilai tak chu Joshi hi vote nia chak thei turane anu puile an driver te chuan vote thak lovin temple lama nena chan theina turin trong try na an lova manga Joshi hian vote an thak velo tin High Court ta vote thak tir adil le nunoa mase court in a pom sak talowa vote khata chaklo ani zuita ne heti lai hian vote khata chakrau rawa kumsang ni som pathuma karin tha khuwa Austria mi chakdan hi arunom zual Green Party le BZO Party te ani nela Green Party candidate hian vote khatin nena changa achakna vote berkherla chu tiltele mane vote thak na turin biala mi pakhat chuan tik tamai lovin tiltelem haloziak peka a vote thak na ballot hi pho chuani lo ma se vote chiar tu te chuan ani nge tiannem ngeta tik kher tur ti dan om lova rin chunga tak lema zia wangin an poma tiltelem wangin nena achangane UK lama po hetiang deuh hi kumsang ni le som panga khan alo thleng to bok Conservative MP Glyn Davis chu thlan tlin ania vote thak tu zinga pakhatin lungoi lo na lantirna tan tin Davis chu tiltelem mangin a vote ve boka Davis hian hemi vote chau lo deuh mangin nena chu changtho ma se he vote thak tu common lo tak ne na hian lom thu abik takin asoi nge ne vote khat manga chaklo thana thak lai hian vote khat manga chak chu alo mom du viau dona Marcus Morton phei hi chu vote khat mangin trumhni lai mai achak theya kumsang khazariat somthum pakwa khan Massachusetts Governor Inthlanna vote singa sang khat somthum pali amua akhing pui chu vote khatin anea kumthum hnuwa Inthlanna po vote khat bokin ne na achangane Inthlanna ne na changtu dangdaite kumsang khazakwa somruk pasaria khan Ecuadora pisiaza khuwa mayor an thlanga an thlan chua chu laitar pathum chengsom phekhok uirena tilaya phekhok uirena tak khiene anin thlan ma hian ke hnoi siam tu pulva pais chuan advertisement anti chuaka candidate te campaign na in athok na jok ani lo vek chuan an candidate te an thalo hle ni turane an campaign aw hla chu candidate tu po I vote thei ma se thiang hlimna le faina ingai poimoni chuan pulva pais nge hi vote angche tinia Inthlan borua kara until siam chua lo choilarna remchang takani ome mayor thlang turin vote an thak ta phekhok uirena chuan nena achanga mayor ni nei ro chu achel ta MT te finally thiang hlimna lama malak na MT te phei chu puan zar ani lo thunga hemitruma candidate tan chuan athana thak viau don ane Brazil Inthlanpuya phei chuan mipuin politician te tielna tan chotak khuka khuk pui lo chi ti trong kamatana anman klang chu congressman atan anlo thlang tling toa le khathiam lo ani le ngal Brazil Inthlanna po hian India ramang devin tlingmi alo tura chu ve chen anom thina heklan po hi chumizi nga chuan atel ve niom takane congressman ni hi aomzia po ka threlowa mase min thlang tling ani chuan aomzia chu ka hril theina tur chewin kazir chiang ang tin a campaign thina thlan tlin hani tatak takane katlin chuan tia athutiam te phei chu hruai tu ta na I tamlo takania engma katilowang ti borvel te ne congressman niomzia hriat katumanga atok viawe ati chungin vote makta duai khatle nuai thum chuang amutheya ael puite ain vote hi alet ni borvel thuakin amutam zo kane Italia khopa khata thung chuan an hruai tuatan ni tumlo pui an lo thlang chuak towa aming chu Fabio Borsati hane
Inthlanna hian a thian pa dinga chu tu anom lo chu tu am lova ding chu vote thak turin mian ron kal chuak thalovang ti hlavin a thahnem nga in voters te hip na tan tlin po tum lovin a hming a peveta a chung te poin an vote lo chungin mayor atan an thlangtlinga an khuwa mi zanga pasari tangin vote za a somnga pariat borvel a hmune borsati hian mipui du dan zain mayor na hi achel zuya politics lama in nam hnoi ngai lo ani awangin aboi hle an khuwa hi tourism lama achoi kang ta hrep le ngala a thlantlin tlak viau ane khosroi tu ta na nungcha an thlan phei chu an tama kan soi vek seng lowang mi thi te po thlantlin han lo ni to kumsang ni le pakua khan Florida le Alabama an khosroi tu tan mi thi thlantlin an nia Florida hian Alwood khuwa niin kumsom kwa paruka upa chuan mayor chu veya an campaign lain athipal ta hlau maya heti chung hian vote za a somnga paruk a mutheya Inthlan a chu chan po hi candidate jinga melhuat zong tak anei wangane Alabama lama thung chuan Bibb County Commissioner kumsom sari pasaria upa chu an thlan mai na thia result ta chuwa chuan vote za somnga pahni ala mu phathau thunga ani hi chu party rui chilna wang liaw ninalanga Republican howin thito ma se an vote deuh suawane California lama po Senator Inthlanna Jenny Oropeza chu ding vea Inthlanma kar khata thia voters lamin rilru ka siam felvek to anti te po ani mai thei chiang takin nena achang ta thau thungane Iraq Inthlan kumsang khazakwa somkwa pasaria khan an pai thak tak sadama chuan Iraka thunei na achel trana dictator ni wangin Inthlan buat sai om lo takane mase kumsang khazakwa somkwa panga khan Inthlan buat sai nia chu tu phei chu anom chuang lem lo anin thlan chu ole ai tia chan chi hania sadama hi president tata ni pomem tia vote an thlaka o tilama hian vote za a somkwa pakua atla a mitlem te in ai tia vote an thlak ve thungane kumsan ni le pahnia US in an rundon hnaya khan hetiang chi a hian Inthlan a huai hotlea chiang takin nena achang lea hemitrum phei hi chuan campaign te po anei ve nge radio a cholovin ka hmangai rengang cheu tin mipuite achane Kim Jong Un athilo ti borvel kara North Korea poin Inthlan hi annei vea an parliament Supreme People's Assembly a thutur chu kumnga dana an thlang ve thina rinlo ka nge in district ina candidate pakhat Jong Un arwat te anom tlang puya vote thak po walau taka annei thina ne Inthlanna hian vote ro chu atla thathei hle kumsang ni le sompalia khan vote za a somkwa pakua pasari atla achan chu Inthlan hi chiar pui ani pa form awangin vote thak ngei tur ani wangane Liberia Inthlan fair lo Africa a Liberia ram lian lo taka hian kumsang khazakwa somni pasaria khan president Charles BD King chu thlan tlin non le ania affair lo ve mai khop mai vote nuai ni sing thum le sang li amua masen rama vote sing khat le sanga chi om thunga vote nei hleilovin vote an thak kani lo vek chuan vote lem atam hle don tinane king hian thunei na phei chu achel rei talem lowa kongle thil dang siam na salan chora wangin pai thla kania he Inthlanna hi khovela Inthlanna om to a chuan affair lo ber ni tura ngai alane New Zealand Inthlan boruak India rama Inthlan boruak asausan theitelul nen New Zealand lamai ro chuan an re thap zel election kai hnoya hian faknati chua an khapa candidate social media page po khuwa khir saknin TV lamin Inthlanna chakturin lok na angchi reng chu an huai hot thiang lo bokane hetianga Inthlan campaign an khuwa khir chan hi voters teril rusuk na le in hruai koina chi khata an ngaya an vote du tak tur te chu an thria Inthlan campaign hian an rilru a hruai koi mai jok tin election commission chuan an ham strict viau dan bo chiate chu cheng tam tak choi tir thei ania MPF in poisa sem an puan chua thinang borvel kha chu aom mel lo hle November tha tholeni masabera vote thak chan
US President Inthlanna vote thla khun chu anram dan puin November thla tholeni masabera thlak turani atia achan chu lo nei na wangane danan siam hun lai khan America chu lo nei na mun pui alania vote thak mun tur chu panfe alangai thina wangin pathiania kal chua angai thina chu ko shanin aphal lo mai ba ka November ni khachu catholic tani poimo All Saints Day ania chu wangin bu seng to hnu le classic thlen tak tak ma November thole ni masaber hi anruat ta ne cheng noi thum sem lo wai nangreng ti borvel hi chu alazia khop mai kumsa ni le som pariata Zimbabwe Inthlanna zanu PF chuan Inthlan campaign lain mipui te chu kumnga chunga chena in makta duai khatle chan ve sak man hantiama nikhata in zariat somni pahni zel an sadon tina neya Inthlan thu tiama chuan ti hlotlin harsa tak turane kumsang khazakwa somsaria khan Colorado Aspen khuwa Sheriff an thlangdona Hunter Thompson chuan achu vea athu tiam chu an khoming thlaka Aspen tilova Fed City ti to niang ti te kongpui kan nei zong kan ti cheve kanga mipui te chu thir sakor le ke hlira an kalangai toang ti te nia atling lo chiang hle ane